Tundum chu Redmi 9 na hun hi kan nei dawna chuan hei hi chili lo thlenga rong chi hrang hrang rong chili a hring a pawl a pink le a dum te lo thlenga chuan tunah hianin a pink ka ber kha kan hung dawn ni chuan a box kan lo hawnga siren bom kan danga chaberin a phone a pink dan pawh hnui lampangah hianin color in lo mix ta chuan a chhungah hian eng tenge a chhawm kan lo en dawn ani chhawm zingah hian mi hoi zone kan hriat tawh ang khanin earphone hi chhawm ngai vak lova sim ejector pin le paper stuff tele a cover po silicone case ang chi kami ke theilo ang chi kha lo choma mi athil chom ho chung mi hi le lama kan da anga chuan tuna a charger bom chuma charger adapter le cable lo choma adapter hi kan muang hian a pin hi a phek chaina pin ang kha ni ta chuanin a charger hi 5 volt 2 ampere ang chi angka lo choma charger cable hi type C tu lai phone chuk thara chun ur bera type C lo chom bok ani chuan a phone ai kan enanga memory card avu theia sim card pani nen chuan mb ka hi 64GB variant kan da 64GB hi niam beranta a camera hi pathum man lo rem tlar phe chuan a pia hian pakhat anda noya flashlight te ho nen lo da khom ta chuan fingerprint camera hnui lo da le a chuan a phone hnui lampangah hian earphone jack mic le charging cable ho kha lo data chuan chunglama hian infrared remote tar man theile secondary noise cancellation kha no da bokani ceiling lama a button le volume record saute kha tian lo da khoi vian tok e ho view maya games khelnan po chadon ne ni tuna anu onanga on chung hian aspect tlangpui gan soyanga Helio G80 hi mangai poimo bera 12 nanometer manga chon camera 13 megapixel 8 5 le 2 lo mangboka chuan kan set up anga India ni wangin set up sung hi rei deuh lek thina global roma kan ti to ka chuan India kan ti mai zela kan thiam vek zel turanga ila chuanin hei hi a screen size hi lai thale maya Redmi Note 8 Pro te honen khanin screen size 6.53 inch kamika lo ni ve du maya games kelnan po tu sam tura kanda bok ani MIUI 11 alo thumania 12 feet dong wat tura kan ngai chuan kanan check velanga settings a kan lutanga about phone global rom MIUI 11.0.4 ka manga 4GB RAM ania 64GB combination Octa core max 2GHz ai ta CPU hi pariat manga thatna chu he Helio G80 hian a CPU man hi 2GHz kha a pariat top kan 2GHz pariat top kha amang vek ta ni Redmi 9B ka hian chu games khel tan le gaming kami bi ka tan khanin apoi mo zual don ani MIUI global rom soisel na ber chu advertisement tam lu tuk khini ta advertisement tam lu tuk du lo tan chuan China roma emo EU roma emo khanin flash le thei ta ni phone ganan enanga camera big camera hi kan ngai poimo ber zela man tlom si camera thasi battery thasi akan du berania kan soi mai a battery hi sanga le som ni lai ani ta games khelnan po du chu sam ve vo ani don ani games khel charanga battery chu lo har view tur ngai ang camera hi a zoom hi 10x thlengkha zoom theya camera module hi budget phone ani nang khanin
chu ti te lu lo wa chu wang chuanin emi a zoom pawh hi chu ti te lu lo bawk ani tin front camera hi 8 megapixel ani a front camera lo thona pawh tha phiana beauty mode hi in on sa ngal zel mai a front camera in thla kan la chinanga beauty mode kan off anga beauty mode off in engtingelan pangai mai bol bol lang ching du khop mai kha jong khan review ni se chuan heng howi camera sample kala kanita pangai to khat fiah van hei zoom phone camera te ho ne hei ta ni thakop mai